ZPM leader Pu Lalduhawma'n eng inthlanah pawh ni se mnf an vote chuan Central lama an thawhpui bjp tha an ti chak tih hria a, hnual chuat ngam turin mipui a sawm. Nimina Palak bial chhung tipa leh Zino khua a vantlak inkhawm a hmanpuina ah ZPM leader hian tuna bjp kaihhruai sawrkar laipui kal dan enin India ah hnam tenau Kristian leh sakhaw tlem zawk te an him theih nan Nakum mai Lok Sabha inthlan an hmachhawn turah bjp leh a sangawi zawmpui te an paih thlak a tul tih a sawi a. Mizoramah pawh Tualto Party inti siin mnf chuan Central-ah bjp an thawhpui a, Parliament House-ah pawh an thu tlang ni a sawiin hetianga bjp tha tichaktu mnf party hi eng inthlanah pawh ni se mipuiin an vote loh ngam a tul a. Mnf an vote chuan bjp an tanpui a, an tha an tichak tihna a ni tih hre turin a chah a ni. Pu Lalduhawma chuan Mizoram rorelna a Pathian ram thlenna daltu lian ber chu bjp kaihhruai NDA a nih thu sawiin, tunah hian political party an nihna atang chauh a thlir loin, ringtu Kristian an nihna atangin eng pawl nge an awmna tur leh an awm lohna tur tih hi an ngaihtuah a hun tawh a ni, a ti. Pu Lalduhawma chuan ram rorelna a Pathian ram thlenna daltu lian ber pakhat chu eirukna a ni a, hruaitu eiruk ching an neih chuan engti kawng mahin hmasawnna a awm thei dawn lo tih sawiin, Mizorama rorelna tha kalphung thar a pian theih nan mipuite chu zpm vote vek turin a sawm a ni. Inkhawmah hian Palak bial zpm candidate Pu K Robinson pawhin thu a sawi a, an party zawm tharte chu Pu Lalduhawma hian a lawm lut nghal a ni.